Indo pui panina hun lai kha nevia kathoka Indo pui chu a hanzowa nevia tangpo chuanin ka chol ve ta a Montreal Canada an tho tur ka zong me ka chuti lai chuan long pakhata ka tho pui pa nen hian kanin hmuwa ani chuan hey mornu iladamani mo ka hmu chu ka lom hle mai zanre ei du nang miang tin min soma heti lai hian Windsor Bowlings Alleys and Billiards ka tho awangin kapubula chuan tlaya chok ei chok thengem tin ka dil masate te ya ani po chuan alorem ti khop mai kan choina mun tur chu Montreal la mun changkang tak mai miaw sa tak tak te na chol an man na mun hi ni ya chuta chuan chok on ei ta ni ka thian pa chuan thil ngai nom deuh mai hril tur che ka nei ania a han ti ya mi the to tharau be thin te zinga hian kain ziak lut ve ya inu thi to tharau i be ve duangem min ti tamai ni chu amak ka tin ka phok tak zetani a soi zela inu thi to tharau biak chu i hlau lovang ti ro atia kai chuan chulam chu ko lo ngai to ngai mi a lei nem chu tiang ani awang chuan kai ngai to ulu deuh chu anga yang tin ka lo changa ani chuanin mi thi to tharau biak chu i hlau devin ka ria email a po khana lang thei ve ka lom ma se i local ngei don ti ka ria atia ani chuan longa ka tholai ka huai sen thin zia te chu a han soya ma se tuna hi chun idang lam tlat to a ma miang khai ni to lo i doi zep to tlat atia ke chuan chu zong chu mo ka hriat tur tul chu engti ka nge mi thi to tharau be tur chu kan kaldon katia ti chuan in rin tlai khat chu mun pakhat moi em mai kala kal ngai mi lo na hmuna hian kan kala chu mun chu amoi tak zetani mi thi tharau ko chuak tu chu mai chia ania tuna kan omna po hi ama in tharani aro pui tak zet mi somni som kan nia chung jing achun ka tel ve ni chu mi che rang rang tan tharau biak saka chung tharau thu soi te chu a hril le chonga ti chuan mi thi to tharau biak na anei ma chuan me che pakhat kan jing lo tel ve chu atonga mi thi to tharau in lar na ang chi hi a ring ve lem lo ani ti hian a soya i thil ti hi karin theinan ka u naw nu thi to khamin hmu ti ro atia chuti lai chuan mi pakhat hian tharuk liam ta a ka thian pa thi ta kha ka bedu ni ma se a mel ro chu ka hmu du lova ka beringot du a chan chu ka thian pa min biak sak tur chuan ka ring lo che ani alo ti ve bang boka ti chuan mi thi tharau betu mei che chuan tharau chu ka han ro nanga alo be mai ang che atita a nu rei lo te chuan le mi pa othum deuh mai hi room a chuan ron rita a chu chuan hey Frank ke ma min ron biak du awang kalom hle mai aron ti tamai ni chu amak tak zetani reilo te in biak ton an nei nu chuan du tok ta Frank ka chuan mi thi to tharau ne na in biak chu khovela ka thil ton to zonga thil makle ro pui perani tina soi chok ta hialani tharau betu nu chuanin a soi chun zom le a zanina hian thil dang dai de surprise tur cheu ka nei nia tuna tang rei lo te hian tharau ren lar don ani atia ti chuan thole khata thlena tak hian in chu aron soi dot maya eng ero chu adang lam viu lem lo sitting room eng pa nga yang tho hi ania room an hu nang chi light pani ang chi chu engina a chhun tlang thei bang atang chuanin aron eng luta ti chuan thole khata ka lungpu hi a top vek nin ka hria hlo na sat tak borok hian min ron tuam thut maya me che pakhat kormoi tak ha a kormor po folmoi em mai ha hi aron pen luta me che pakhat tong reng mai meri hne na chuan ka u naw du tak keima min hmu du awai ka lome ti in meri chu ron betamai ni chu meri hlaulu tuk chu a thut na tang chuna tlata a mi pa pa ni chu tho vatin an vakai thowa ti chuan tharawe ro chu abole tamai ni chu hi tharau biak na kalu tak tak bulin tran na ani mihring thluk hi amak khopa thil hlom deuh dong song tur hian ein siam rem chak em a atira hlom em po hi a hnu chun thil pa ngai ang maya kan ngai le the mai ni ti chuan aru ka pol ding tharau bemi te zinga chuanin mi hriat lovin ka tel chhota a tharau biak na chuanin thil zong a kain rol lem lo amai ro chu tharau biate zinga an how tu ten an soma wanga in lut to ani chuan nungdama chole a har to em ani chu chi chu ka thian pa ni na khar sana kan to chu ni atira heng thil hi eng ma kan thelo
Montreal khopui a chuan ben lian le lar zet mai hi a oma chuta an leader chu Canada chuanin a lar tak zeta khopui hrang a hianin a zaina sa em thina ni zan khat chu tharau be mi ten hin an nin nen chuan kan kala ani chu anu pui nen an ni ti chuan tharau betu nen kan ve thlen chuan an pahnih hming chu lamin inupuin tharau betu mu atum lain nang chuan midang an chuak ti i mu vele i chau awanga honi du thu i soyanga an rol chuan i chuakanga poni chuak ta ti a chuan lir thaian ken lo i zotanga an ni chuan an ken lo thu soin rel manga hon an tum thuan ril chenga nang chuan i kara chuang turin i somanga ti chuan restaurant changkang taka hroin ei tur tui hnai tak tak i ei puyang ti in chu ben leader nena chuanin a hrila chutiang che chuanin he ben leader hian atita a ti chuan pona kan chuaka akar chuanin kongche tak mai kan pana a restaurant changkang lutuk maya kan luta ani he restaurant thleng tur hian kongjim te karlen changna kan kala nimena thil thengang mai khan kal hre chiang ani chu restaurant kan thut nu rei vak lova chuanin thut na chu a full ta vek maya kan malama chuanin thutna an zo pani khat ti chau lo chu a full vek ani restaurant nei tu pa chuanin ben leader chu a hria chibai ti bain thutna an zo chu ko muin chuta chuanin kan thu hota a ti chuanin kan ti ya zutui kan ti em mai chu kan ina chuti kan ti ta ka chuan ben leader chuan tharau biak na hianin engtia rei nge nang ni hi in tel to tin min zo ta thut maya chuti min zo thut mai chu mak ka ti lek lek ani i soyom zia tak chu enge tin kan zot le le a ani chuan an tuna mi thi to tharau in biak thin hi mo le tin min changa ani chuanin a soi chun zom zela ke chuanin a holam ka ti kanu pui po he tharau be mi te zinga akal ve a chan chu chuta akala wang chuan thamun te thil tha tak tak te achara ril ro ha dam na te aneya tharawin omdan tura a soyangin a oma ke ro chu tiang chuan min ti boi velem lo ke ve thung chuan thil ti theina tak tak ka duwa thil ti theina min pe theitu tak tak hi kapan ngal chat maya alu ber thil ti theina pe tak tak tu hi ka be ngal chat mai ni tuna kalar em na chan hi in shrem atia ke chuan i van nei wang ne mai lom ni ka tia ani chuan van nei ni hi om thei tak tak lo a phe na hin van nei na thlen tu omani a phe na hin van nei na thlen thei tu an omangai ni chu in ni ve kher lo thei atia chu ta tang chuan tharau biak na chung chang kan soi chho ta zela ani chuan mi thi to tharau i biak thin te kha ram huai tharau te an nia van tir ka ulaya pai thla kan nia an moi te asin nangni ho hian malam eng tak in nei ni a chan chu kan pol kan pui thiam pakhatin min hril vek in pani hian thil dang dai em mai ro man na anei ni atia chu hriat kan chak tak zet ani ti hian a soi zela tharau kan bia lucifer le atir ko te zong kan bia wana tang no chu an ni ma ang bok khanan lamoya wana khan in hriat thiam lo na oma kan pu ber hi hriat thiam lo ania pathian in voina thil sual ti tu te hriat thiam lo ang bok in lucifer kha hriat thiam lo wa chu vain kan in dowa thale thalo chu kan in dowa sualama keini ero chu kan tanga ma se kan sual vio lem lo thung pakhat pathian lama atanga pakhat lucifer lama atanga politics sang hi ni mai atia heng mi te hi I so chu thil ti thein na sa tak ne na lo ke le to don lo ti ring tura hral an ni to setana betu pui thiam chuan pathian in planet zong ata ti a chal thini a ban chan to a chan chu chung zong te chu setana thu nei hnuai om to ani ti a hriat wang ani ti in a soi thina chumi nia wang chuan I so ro pui taka aron ki le hi an ring to lo ni hede kan in kom lai hian voitam tak lucifer a hminga lama a chang chun setana ati boka master tia soi hi an du ber thong a soi dan chuan master chuan thara mi thi om te chu a kai tho don ani ti te in a soya ti chuan ani chuan in kan mi te mu ve turin ka du cheu ni kar le ni la ya in manangem karon lam vek ang chewa kan in khom na lo tel ve ro tin min soma tharawin in nun mala som na saddan tur fiana ani don ani ati ani ti chuan chu mun chu kan chu san ta a kan chu nu chuan khapa kha arui dewa ka hriada wangin a thu soi ka ngai thlang le ngai to lawang tin ken thril mol maya ma se chu tiang chu ani mi alo a kar le ni lai ni chu lo thlenga a thian pa lingkon nen chu minon throi da tak taka ti chuan Montreal in lian moi em a chuan kan kalta a moi tak zetani
makati le zol na chu ina omte chu miro thap pui lo om khom khup tura karin lain kan han lu che chon anin cheine chu a fel fai in an smart em maya an hoi hom em mai boka chung zinga mi le chu min han mel ria tir nak chuan an zinga tam tak te chu doctor te lawyer te sumdong million pui te an lo ni for hlom mai ani chu ti chuan an pathian fakna hun an nei ta an pathian in an nuna thil ati chanchin te an soina sem em maya an biak pakhat chu bible apo kan mu mosi in dar bana darul akhai kan ne hustan kha ania medical doctor pakhat chuan damlo azaidan chanchin asoya damlo chu hnim hlum tel mi lovin ka zaya ma se na remi alowa tun ma ka ti thei mi alo ka ti thei ta ni tina soi tharau chon chu tiang anga mi zai thei tur chuanin theina ape ani chu tin chu ba ka mi han zai chuanin thisen bomi lovin zai thei tlat maya har sana eng man nei ngai lo ni makati lem em chu puithiam chon pathian che bai buk na ruma ilu tang u izai ho teng u atia ti chon in hnuai lama chon kan chuk thata a chuta chonin thil makati em mai ka muta tlat mai ni an hlabu in pek chon vel chu makati lutuk Charles hymnal ani tlat mai Christian hlabu ngei mai kha anin pekol mai ni chu ke chon makati lutuka ko oi theilo hei hi eng thil nge ni tangai ka ti chuak hi lani ta chon puithiam chon kan zinga lo tel thar tan ka han soi fi ange hetia kan ti hi isu le ako hran te nui so na na kan master ti lom na nas berani tina soya ti chuan Christian hla chon sata a hla thu na satakin an thaka chu Christian te pathian an soi chiat du wang ani